Thil mak le hlauhawm episode 50 Lawrkhawm in mi pui na zara episode po somnga na lai kan lo thleng ve tareng meya phurna min petura min fui tu te zong zong chunga lom thu atharin kan soile duwa subscriber po sing khat le sang ni lai kan lo tling chho ve tareng meya thanem ngai taka min pui thin tu te in chunga atharin lom thu kan soile du bok ani ye YouTuber HRJ Paranormal Adventures chuan nursing home an man thin in hlui to mun hrang nia an soi mun hi an fangkuala he mun an han fangkual chu an EVP meter chu omzenei lo chuan adeta chiam mai ani chuta adar hnung lampang chu ron na zokin an han en chu hamna ni om tak hi aron omle taringot bok ani chuta he video in lama an han en le chu bathroom chung thla ala kwal lai hian bathroom chunga thil dum tak mai pil lut lai hi alo lang le bok ani eng thil chia nge niyang camera light in hlim thla ang tak alo siam ani theyangem nge heng go santar te hian he nursing home hluya hian thil dang lam tak tongin thla an lo la fu reng zok niang le YouTube channel TV Tricks chuan he video hi posin Czech Republic rama ram hnoi hrang tian soi mun hi TV Tricks le athian te chuan an tloa a mun an han thleng deuh cheuh tia chuan spirit box mang chuan he hmuna cheng nia an hriat thla chu biak po chu an han tumta a Začneme. Haló, je tu někdo? Kdo je tady s náma? Co říkala? hemia tanga hun reipo aral ma chuan an call battery chu an full charge ni si kha aron lo taringot mai ani hetia ram hnoi mun thla an la kwal chuan an zinga pakhat hian mu nein thla an han la chu thil dum tak mai kal lai hi alo lang theya man mo tak chuan tlan phei ngalin a hmun an va thlen chuan engma an va mu chuang reng lo ani he an thil walak fu hi thla ani theyangem nge bigfoot yati kan ti lam hi ni zok ang le mi pakhat hian a omna apartment a chuan mu tur engma om si lo hian thom hi a hrele thina a chung te mu atan ti in thom lo chuak le thin chu lo record fu tum chuan thla hi ala kwala thom lo chuan na nia a hriat bathroom chu thla an la deuh wangwanga ma se thom chu a re le tak dai awangin a in her le tur chia chuan chuata thil dum tak mai lo che hrut lai hi alo record fu reng hi alo nia ma se he pa hian engma po chu hrelovin akal son le ta ani tum dang le a chuan hetia thla ala kol hian room kong khar chunga thil dum tak mai kal phe jok lai hi alo la fu le reng hi alo nia he a chen na apartment hi ama chia ni lo thla in alo chen chil ve reng ani theyangem
TikTok user @sakhi9 in ti chuan he thil hi aposa thian dun hian room pakhata hian table tenisi an khela heti an khel mek lai hian an omna room kong khar pui chu aron in hong ta trial meya ngai thalo tak chung chuan an game khel lai chu da in kong khar ron in hong lam chu pan na in trideu tak chung chuan room pon lam te chu an han thle kwala heti lai tak mai hian room chunga chotol pol chu an da na atang chuan aron tla thale ta thuai maya an omna room a chuan thil dik lo om ti hria in bak leng in he room atang hian an tlan chuak dun ta ani engwanga kong khar kha lo in hong nge ni yang chutiang bok chuan chotol kha engtia tla nge ni yang thil danglam paranormal thil thleng ani thayangem nge thil thleng pal satlia mai jok niang le TikTok FC mimal inti larna le in the thrilna apps pakhat chu ani ve ngei arin om India rama he apps ngai na tu te tan chuan an han ben ta mai hi channa na satak te po ani thei ome TikTok user @itschantel8 in ti chuan a camera ma a chuan dingin nal le moi taka lam chung chuan a in the thril vela hetia ala mol lai hian khoi tu om ti hriat tak chuan asam then khat chu aron kang ta suau meya hlau deuh le hril hai tak chuan asir le a camera chu an en vela ma se engma a mu chuang reng lo ani thil thleng pal hanti do nila asam dang chemia si lo khan asam then khat chu engtia ron kang nge ni ta angle thla lam thil ti ani thei mayangem hemi chungchanga hian enge ingai ve dan le public toilet muna alu lai chuan thom rile deuh rek thin hi hria in thla hi alakwala a omna pia toilet chu ron in hongin a in vorita thuai maya hlau deuh le phim khur tak chung chuan toilet chung chu ave ena ma se engma alo om reng lo ani engma a hmu tak lawa chuan toilet atang chuan ron chuakin a camera chu an her kwal puata chuta he thil rap om zet hi alo la fu reng hi alo nia dar thalanga chuan thil dum tak mai mel mu mal po nei lo hi alo lang theya abul hnaya tuma an om si lo kha ani sia eng thil chia chunge he a thil lak fu hi nita angle Wesley Wayne Wolf chuan a thian tenen birthday lomin zan khotai rek thleng chuan hun hlim om tak mangin nuam an ti hle meya zirtop ni zingkar ma taka chuan ho in an in awa thleng chu kongka hi an local tlat meya alama deuh bok nen a chung te kai tho lo chuan games khelin a chung te tho hun chu alo ngak taringot mai ani heti a chung te tho hun a nga lai hian an then om te ui bau ta chiam mai chu a hretamaya eng thil nge a bau tak vak ni ti chuan ui hawin an bau na lam chu thla ala kwala chuta he thil hi alo la fu tamaya
thil dum tak mai kan lai hi alo lang theya Wesley Wine hian he athil mu hi a hlau hle ni in a soi ani he athil lak fu uin abau chiam mai hi thla ngei ni in alang ani